a huhova mi hring bo top na langsar zualte I lawrkhawm le te ang Inuit nam kumsang khazakwa somthum November thla khan jola bel hian nunavut Canada chu sapelin atloa tom hulna zongin anji kuni dilbula Inuit nam kho sa te omna lam chu azuk panane an khuwa hazuk thlen chuan mi hring tu ma hmu tur an lo om lo in thren khata chuan mei ala khuwat wata an chobel te po chu ala in chuang nge nge a he khuwa cheng mi somthum te ro chu khoilama nge an bozo ti hriat ani lo thung Inuit nam te hian an mi mal thil poimo tak ngial po in atang hian an la chuak lowa an pem han tingot don se chopo an keng chuak manglawin halang boka an khuan chuasan ani chuan man mo baklengin cho thomhno le hriam hreipo an keng lo ani mel hle label hian thunei tu te chu he khuwa tanga thir hrui omna nai bera tangin thilom dan awahrila he mun kil khor tak mai hi aron pan zui ta ne he luyalan theina cheng mi then khat chuan an bo ma zan hian dila thil lenge motak mai an hmu thu an soyane he khuwa hi rausan ni na ngai theya an thlan mual chu hai chhuwa vekin nom boka thlan bula hian lung pahni chu thatakin a in tung vek bokane Canada thunei tu te chuan he nam omna chin hi chui thrin ma se tun thlenga chui chhuwa theilovin a om thungane Mary Celeste Italy lampan turin Mary Celeste hi kumsang khazariat somsari pahni khana jin chuaka Atlantic tuipui Nibia katanga kilometer zasari somnga pali vela chuan thunun tu omlova aleu koi hian longdangin an hmuwa achunga hian tuma an lom tolo bokane he long mutu te hian atira chuan long suam mang an tongpal anian ringa ma se he longa hian mi hring ti lo bungrua zongjong chu alakim vek boxi ane kapten in an jin kongle thilom dana chin chiana chu abo thunga rin dan pakhata chuan longa chuang te hi thil lenge moin ati buaya ni anga an bungrua po chu man lovin long hi an rausan ta ni ange anti Mary Celeste longa chuang te hi khoya nge nom tak ti chu hria chhuwa rual hanilova an bona hi khovel chuan maktiin tun thlengin ala thlir zui ta zel bokane USS Cyclops Indopui pakhat na lain he US Indo long hian Europe afangkwal to thrina abona hi Indona nilovin longbona hmun mingthang tak mai Bermuda Triangle ani thung kumsang khazakwa som pariat February thla khan USS Cyclops hian Brazila longchol na hmun chu chuasana March ni thuma Barbados tuipui kama mu alane hemi hnu lok hian he long hi biak po theilovin aom zui ta ngala mi zathum chuana hi long chopin abota mia mayane radio a tranpuyan ngai na thu thon chua an nei lova tuya anje suala ni ringin hanjong don poni se an thlen top na chin chu hriat thei nilovin longke chesul hnu la chu mu tur om mi alo bokane he long bo na hi Bermuda Triangle ngai vena hlo chho zualna ania ma se Bermuda Triangle hi amak lem lo ti tu te chuan tuifon na sataka wanga longpil ni tura an ruat ve thungane Hoyervert khuwa kumsang khazakwa somni pathum February thla khan Brazila kholian lo tak mai Hoyervert ta cheng mi zaruk te chu zan khat thil thuwa an bo mia mai boka an rosum le ei tur te chu an khuwa hian nuchia vekin alomane he khuwa hi mithren khatin an bo hnu hian an vatlo poa an khuwa chuan mi hring thom le no panglimri te hria turom lo abula savashram le ranung rino no bak lo chu mun kho har alo ni to ne he mun tlo tu te hian police ruain an hnu hi an chui zuya ma se khoilam ngian panti chu hriat thei ani lo thung an school blackboard ta chuan heta hian chan dam na om lo ti hian ziaka silai pakhat chu darkar somni pali chungin ka ani ti te an hmu chuak boka an chunga hian enge thleng tak ti ro chu rin zon thiam a har hle thungane hetiang lai hian Brazil in tual chung buaina an nei lai alania helin kana pumpel duin an khuwa hi an rausan ta niang tirin dan hi oma ma se pem chuak turemo helhovin an man chu ni se an rosum le an ei tur te chu an keng tel tur hi ani thung he khuwa cheng te hi Brazil a hian hmu tur anom le mia to lo bokane
anasazi nam North America lo lua to zinga chuan anasazi nam hi changkang ber ni tura ngai ania BC za somnga na vel khan America a Colorado Utah Arizona le New Mexico state te infin na bor vela an lo cheng to thina ne kumzabi som pathum na lai khan an che na hi an chua sana anin le lo thren khat phei chu chhonga sang te chu an kalsan top mai ane khoyange anom zui ti hriat ani lo America nam masa te hi anasazi nam peng ani de oveka hetian bona hi anni chuan horun pui tinan vuwa mai thina ne an sul nuwa tangin ni chu in nanga an ngai ni nangai theya chuta chuan kalantum ta nia soite oma hemi chungchanga hi an chungchang hi ancient astronaut theories lamte chuan an buai pui hle bokane Indus Valley Kovela civilization upaber te zingami Indus Valley ya mihring mangchan chu nuclear puwa kani ring hanom Indus Valley ya khopui pani Mohenjo-daro le Harappa a cheng te hi an changkang to hlea Egypt le Mesopotamia wanglai te nen po in el tok takan ni heng khopuya hian tuiluan korle tui chepai na te leiro chan manga in bual na hmun te siamania tuin tur anda na te po aum bokane ru po somli borvel mu chuania heng ru hi zirchian ni toin azirchiang tu David Davenport le ho te chuan radiation le thil satak kan na te an mu chuaka thil lenge mo pu ka wanga thi an nian ringane chutatranga an thutluk na chu Indus Valley civilization hi nuclear pu ka wanga mangta an niang ti hi nia chural thuam chu kumsang khazakwa somli borvela khovelina mu chuak chawa masanga hetiang thiam na hi alo om to ni lo poin ti palthil thuwa puak anian ringane Castru long kumsang ni pasari April thla khan Australia long ruak maksak bera chhal chu mu chuania he long chu nga hian mi pathum chau chuang ma se thilom dana wangin ngai venero a hlo hlene Castru long hi Queensland nai tuipui kama helicopter chuan awa muwa anwa nai chil chuan achu nga hian tuma an lo chuang to lova he long hi fit somthum pahni vel chawa se ni in longul thren khat chu chema se achu nga hian tharum thona hnu ma engma mu tu rom lova longul chia po hi vil tuam lo wanga thli na ti chiat ni tura ngayani bokane longchunga dokana chuan cho ei tur hi peisa diamin halloween chopa craft engine chu ti thi lova omba ka laptop po lainon bok longa chuang mi pathum te bungrua chu bo om lo tura ngayani mai ba ka life jacket te po man lovin om vek bokane helonga chuang te hi engtin ngen bo ti hi chui chua thei ani lova tual thana om lo ti chu hria tani rualin mi then khat chuan in ti der na nga an ngai ve mek bokane nina kumsang ni som pathum ni puilai khan kumsom riat panga upa nina long hi chin hriat lovin a bo to bok he long hi ate na wangwanga sul hnuero alo nei hrep to thung niwia katanga Spain in car long in tlan siak na pakhat na alo hautoa kumsang ni som pathum khana nei tu David Deitz chuan New Zealand atangin Australia Newcastle lampan pui atum lene Deitz le ho te hian mei thla khanan jin kong chu an zota mase nina hian atum ram chu athleng thei tami alo thung thliom dana wangin aron khotlai ani yang ti chu he long muak tu te hian an ring phota mase ron lantik anei tak lova chuan New Zealand chuan khati hunlaya longbo anzon na sat ber ni turin be puyan thak zuita ne theito phanchua mase nina hi mu turom lova achunga chuang te po hi anbo zui mak bokane tuipuya che sualan ni theina la yatama masen bona lai hi best straight triangle anti mai long tam tak lo bo to na ani awangin ngai ven a hlo zualane mi pali bona Swedena a huhova mihring bo top na om chun hi kumsang kazakwa somruk panga July ni somni pakua khana thlenga Gothenburg khopuya nein roll tharmi pali te chu khoimu choi an soi ang main an bowane Carlson Olof Dals Jole Johnson te hi thianin kom ngei tak mai neya longchol hmuna thok thina ne July tu khat furwa tuitlak lain heng mi pathum te hi lir thein anin khal chuaka
chu an mu nun berane an chung te hian an bo thu hi a rang trawa police an ril mai ba ka an ril hun hai nan lo wangin a zon na hi an thok har deuh ni na langa an vai hian driving license pola nei lo niin poilo khoi ve zauna an nei thin ba ka chuan rol thar fel pa ngai taka ngai an ne mi pathum bolai hian Gothenburg katranga lisekil lampan tur hupnar lunvis chu alo bo ve chi aboka rindana chuan hupnar hian heng mi pathum te lir thei hi lo phar dingin an bo zui ta niang ti hi ne thlatam tak chung an pali hian zon an nia an lir thei mai ba ka an mani hi mu tur anom to mia lawane